chân chimi lung len tlang kholai lung tlang chip zolai taka kan chuang chuaka tichuan tha ta kan la tichuan bukte an lo sa tichuan solaya son bung kung an lo phuna tichuan thutthleng te an lo siama putan lua thu a kimte an atha alameka tichuan helaya hian thutthleng lui to deuh alo oma tichuan so laya so kan zet o amangi o khohoina tlang khohoina an siama tichuan zoom zo le ta tichuan du tok ri phot mayang o